Episode 2 nen tran tira chuan lai thi an classroom ma chuan lo thua jirte tu in thile zota olsam tak chuan a changa lai tle ruk chu pona chung kan hmu theya ruk chuan lai chu bek tom ve ve ma se lai chuan a chang du tlat lowa midang om tam la hian min ron beto su chu lo ti maka mi pakhat hian lai chu lo bek atuma ma se lai tin ka boi ti paina kalsan maka ruk chuan det tot ma khani thule me dona I boi lo re reng chu lo ti ya lai ta pani chu in lampanga chung kan hmu theya ruk chuan mungchang khan jek ro man hmu ngai lo chu lo ti chuan lai chuan man hmu ngai e katan chu na ngai lutuk itan chu na ngai lo achan chu school ban vele tlai lampang tuition kalmain he hun che hi kania anti vele chuan kong khar chu mi hen ron hongan tuma chu chu tu dang ni lewin lai ta una nu chu ania atrowa chung bera det no chu da try in auna nu chu kong khar vong saka ruk chuan nangma chu nila kha achung bera kha ka da thami alo hong ol samber a common ber turan hong ber turania a khoi rualin min hu ve thei ngal dona itana thalo khop mai chu alo ti saka lai chuan he sirga mi mol hian a ma dei to khan min hril theilo mun le chu tia ti chuan ICPO headquarter lampanga hian sin chu kala an loin hena sa leya mi pakhat hian mi sual thi ma bak vek an ni kha an thi po khan engma effect an nei lo chu lo ti chuan mi pakhat hian effect nei e arwalin mi som ni chuang heart attack wangin an thiringot theilo chu pom hun sang om in connect na nei chiang lu tuk chu lo tia an chief chuan bencheng lo tu chuan lo ti sup supa ma se an chief tu sei chungai thalem lo chuan an lo in nil vak vaka tang ho turin ni kha in nil to su ti ve vak vak ma se nin nil lui charchara chuta an chief chuan tu thei to lowin ole pengcheng to su tu na hian el ka kaudon chu ti ya mi ho chu an ngoi ngal thapa zoite te chuan el chungchang chu an sei ngala police officer pakhat hian an chief ne na el chungchang chu zota chief chuan el hi khover thil solve thailo police le special agent meu tapu ina an solve thailo chu solve tu ni ti chu lo sei chuaka midang chuan el chuan ngai sang te chem lowa el chuin du si atuina zong lo chu engma thok ngai lo chuan lo tia mi pakhat kot lian tak ha le sang threjet mai hian el chu a na tran to ni chu lo tia computer honga LT chu le ni jeka he pa hi elan bek theina om chhuna ni ti chuan aw thak danglam ti hret tak hian el chuan el kania he kesi amma dei ten ka chui char to ICPO in min kan puiring ngai duna abi king Japanese police so kan pui nei ka mamoni ati vele chuan Japanese police chief chu ran ding hloya inga te ke ni kher chu ati chuan sin chu light le ruk lampanga chuan kala light chuan enga moni thil mix lo tur pani mixa al phuka anin lampanga chong kan huchun jom hal theya ruk chuan engte det note khai ti chuan lai chuan headline ka da tha chu thia ruk chuan chabi kha phoi ve talla ati chuan a han honga achunga chuan deri pa ngai me chu lo ma o hemin hunga ti khan an khoi chun jom do lo ni mo ati chuan lai chuan ni lo chu ting mai me ol samani lo hei hi a hong na dik tak chu ni headline hoi ching deun en la ko pakhati hunga hemi hi I hol chawanga chuta chuan cigarette compartment ro men hongang hemi hi chunglama tang hong tu mani chuan apok popanga achan chu he thil kan hol chaw hian in zom lo tur pani hi adang che chia kan ta na tha a hemi thil ron chuk thlale che hian adal vele boka chumi chu ain sik vei chuan reaction langa apok to ni ti chu hrila mi nga tinge khati khang ka ti min zo chuan ka thil du em khatlai khang ka thuk ruwa min mulo se ka du wangani ka ti mai dona jail tang ai chuan me kang tlem azong tor hi anum zokin ka ria chu lo tia ruk chuan ani lei chungten ijek lai phok ta seng ti tiang ti chuan miswalte ming ka jek choka ti hian ni khat chu detective ni ve ka du ni ka ti mayang chu tia khun le ni da chu lo reya lai chu aminga kira chuan vo sakta kira fan page ti po chu tam ma ruk chuan mi nan du du an sei pop pop le zammi lewa thilan du du an type chuk pop pop am hu chuan makati ma lai chuan ti hian a hrilfia school a hian misol hi tha tur nge tha lo tur te tala tha lo tur an ti deuh vekanga achan chu mi zongjong hian nun kan phu ni an tinga I mel le ilan dan te I che zia te yom dan zongjong khatinga face to face a khachong kan hria ta wangin kan sei chok phong ngam lo ma se internet hi mi kan in hria ton lo na nia
hemi hi chuan dudu kan soya engpo kan tingam thin ani chu atia chumi lai chuan TV a khovel pum huap news chu anon pe chok dona ti chuan Lind L Taylor LT kan hret mai chu TV ma chuan ron thuta police kan hum sakta khan chief ne na chuan ngutinge ti hian tu na khen ron lang tak mai ti chuan athu tak ve deu ning chu aron ti ta leitle ruk chuan anen ve charchara el chuan engeng muni chu soya ato pa chuan kira engpo hi tila dike moi ti hi sualani thil suali ti ni aron ti ta lai chu thinrim hle in Lind L Taylor ti chu jek to chuan in ring tanta azia zo nu second somni nuwa chuan heart attack wang chuan aron thia Interpol officer te chuan Lind L Taylor wang chu anol sona chumi vele chuan TV a L chu ron jeka L chuan El tak tak kaniya. Kaladamani. Kira, iummi lo na trangin mi thatheya. Kaman huna che, ingtinay ti trin, ng shildonia. Chuanin tunay hing kachawa che, minan hatte. chotia police ho chuan ingi khipak hi ato mi chuan lo ti ngala mi pui chuan kira thatro chuan lo ti supa ma se elmel chola mu miau lo wang chuan light chuan a that theilowa riuk nen chuan an en topa el chuan Mi thathay lo shan kate na mo. Karon zong mo kopang che. Hehi kachawa na ngayro. Chotiya, tuna chuan. Til pakhat poy mo shil chika duni. He til hi, khovel pung hop nilawin. Japana, Shizuku City ya chok el pechoka. Imi thama sakbar vain ka shret hai pani. Mundanga mi dai chuthatla, kaman mi lawang che. Ma se Shizuku population hi atama. Tam le ma se kala zong mo thawang che. Ani kira mong trale. ti pa chuan TV chu offer mi chuan fing chuan lo ti hlea light chuan el I chawna chu kapomai tuna kan panhi hian in zong kol tak takila ne meilom chutia an panhi chuan arwal hian khoya pomla koron zong muang che tikna chukani chuan ti ruala